Kawtthler lo langin a mi chengte chu an fimkhurin an in leh a chhehvel te chu fencing leh cctv camera chuan a khat a ni ber mai. Rukru te pawh an fimkhur phah tura kan ngaih laiin mahse chutiang chu a ni hauh lo mai. Kawtthler reh tak maiah chuan mi pakhat lo kalin a hming chu Khairo a ni. Kawtthler reh tak mai chu remchangah hmangin SUV 4x4 car chu zei fahran mai chuan a hawng a, a chhungah chuan lut nghalin stereo leh dashboard a thil dah te chu a la a. Thawveng zet mai chuan sunglass te chu a han bun leh te te a, chu chauh chu duh tawk mai lovin car hnung lam seat ah chuan a han zung leh te te a. A duh tawk a ngah hnu chuan car chu chhuahsan mai a tum a, mahse kawngka chu a hawng thei ta hauh lo mai. Kawngka dang hawn leh an tum pawh chuan lo in lock vekin Khairo chu a buai ta phat phat hle mai. Darthlalang tlawh keh leh a tum pawh chuan a tlawh keh zo ta reng reng lo mai. A bag atang chuan thir tlawn la chhuak lehin theihtawpa a vuak pawh chuan a vaw keh zo chuang bawk si lo. Car kawngka chu thiat lehin kawngka hawn leh a tum chuan kawngka inhawn chu sawi loh a ban chu a ti hliam ta zawk a. Car chhungah chuan a sapatal chu a ni ta deuh ber mai. Car lah chu a lo rinawm tlauh tlauh hle mai bawk si. Khairo chuan thlan tur dang a neih loh avangin a bag atang chuan pistol la chhuakin darthlalang kah keh mai a tum ta a. Bullet proof vek a lo nih avangin silai mu rawn let leh chuan a mal chu a fuh ta hlauh mai. A na ti lutuk chu a rak nasa hle a ni. Khairo buaina chu a zual ta sauh mai le. A thisen chhuak tih tawp nan a t-shirt chu hlipin a tuam nghal a. A bag atang chuan phone la chhuakin a nupui phone a tum lai chuan hmeichhe pakhat lo kalin car darthlalangah chuan lipstick a rawn inhnawih a. Car darthlalang chu polarize vek lo niin a chhunga Khairo mang ang taka tang chu a hmu thei lo a ni. Khairo chuan lo hmu rengin darthlalangah chuan a kut te chu dah mahse awmzia awm chuang lo. A au ri lah pawna mite chuan an hre thei der mai si lo. A phone chu la lehin a nupui phone a tum lai chuan A phone battery chu a zo ta hlauh mai. Khairo chu a rilru a buai ta map map hle mai. Eitur lah chu a nei der mai si lo. Intur a neih chhun cold drink tlem chu in a. Zan hun chu hmang zovin a tuk khua chu var leh mah se Khairo tan chuan khua a var lo hle a ni. Car stereo a ruk pawh chu a vuah let leh ta ringawt bawk a. Tlema a rilru tih zangkhai deuh nan hla te chu a play a. Hla ngaithla pah chung chuan car kawngka hawn bawk chu a tum leh ta a. Chutih lai chuan car stereo ah chuan phone call a lo kal a, Khairo chuan lo la in lo phone tupa chuan Doctor Enrique Ferrari a nih thu leh car neitu a nih thu te rawn hrilh in a car hi vawi 28 an ruk sak tawh thu leh tun tum ami nen vawi 29 a nih thu te chu a rawn hrilh bawk a. A car chanchin te chu rawn hrilh in Car stereo a lak rual khan security alert a active avanga car a in lock thu leh car chu bullet proof leh sound proof vek a nih thu te chu rawn hrilhin darthlalang pawh polarize vek a nih thu te chu a rawn hrilh a. Chu mai bakah car chu a control vek thu a rawn hrilh bawk a. Khairaw thinrim chu an chhuah tir tur a lo tiin a tui inhal thu leh car chhung lum lutuk thu chu a lo hrilh a. A hnuah phone call pawh chu a tawp zui nghal a. Rei lo te hnuah AC pawh chu rawn in on zui nghalin AC a rawn in on takah chuan Khairo pawh chuan nuam a ti deuh hlek a. Mahse Enrique chuan lum a tih vanga on sak a ni reng reng lo mai. A hremna atan a lo ti zawk reng a ni. Rei vak lo hnuah chuan Khairo chuan vawt a ti tan ta a. A malpui tuamna chu phelhin a t-shirt chu a ha leh a. A jeans kekawr chu pawt thlerin a malah chuan a tuam leh a. Air vent zawng zawng chu lehkhain a hnawh ping leh vek bawk a, mahse car chhung vawhna chu a tlem phah hauh lo mai. Khairo chu vawt tiin a thi loh chauh chu a ni tawh a ni. AC chu rawn in off in Enrique chuan a rawn phone leh nghal a. Enrique chuan ka zawhna che min chhang dik a nih chuan i chhuak thei ang a lo ti a. Enrique chuan i fapa in ruk a ru lai i man a nih chuan engtin nge i ti ang tiin a lo zawt a. Khairo chuan a bengah khain police ka man tir ang a lo ti a. Mahse Enrique chuan ni lo. Chutiangin tu pa mahin an ti thei lo lo ti ve thungin Police emaw, Judge emaw pawh ni se, i fapa siam tha tur chuan nangman entirna tha tak pein i fapa chu i siam tha thei a ni a lo ti a. An inbiakna atang chuan Doctor Enrique hian criminal leh rukru hmangte chu an inthawkhat viau a ni. Khairo chuan zawhna a chhan dik loh avangin a zalen leh thei ta lo a ni. Khairo tih tur hre lo taka a thut lai chuan Police car chu a hmaah a rawn ding a. Police pakhat lo chhuakin Khairo chuan police chu theih tawkin a lo au a, mahse police chuan a au ri chu a hre thei der si lo. Police pa chuan car chu ngun takin a enkual vel a, fine tirna receipt chu motor darthlalangah chuan belin a kalsan leh ta a, car darthlalang chu polarize vek a nih vanga fine tir a ni. Pawnah chuan ruah sur tluk tluk mahse. Khairo chu tui halin a thi lo chauh chu a ni bawk si. Chutih lai chuan Enric chuan a rawn phone leh a, Khairo chuan tui in tur lo dil hmasa berin Enric chuan a hming pum leh ID number te chu a lo dil a. Khairo chuan dik taka a lo hrilh avangin Enric chuan tui in tur awmna chu a hrilh ta a. Khairo chuan bottle chuan dawhin in a chak awm lovin motor darthlalang tihfaina sahbawn tui a ni tlat mai. Mahse a tui in hal tawh lutuk chuan engmah a ngaihtuah hman tawh lo. A in nghal khawlh khawlh a. Zan lo thleng lehin a rilṭam tawh hle a ni. Chutih lai chuan a hma lawkah delivery boy chuan pizza rawn deliver lai chu chil thli tla lo chauh chuan a lo thlir a. Dashboard a rannung chu hmuhin a thian neih chhun chu a ni ta deuh ber mai. A tukah chuan Enric chuan rawn phone lehin Khairo chuan a khua a sik thu leh silai a inkah thu a lo hrilh a. Doctor a nih avangin Khairo chuan a tanpui ngei a ring a ni. Mahse Enric chuan tanpui a hnekin car heater chu on leh ta zawk a, car chhung lum lutuk avang chuan Khairo chu a chan a chau ta kher mai. Heater a rawn off hnu chuan Khairo chuan car manual book te chu en kualin a mamawh tur a hmuh lem loh avangin a ei ta zawk a, a chhan chu hei bak ei tur a nei chuang lo a ni. Lehkha a ei chuan a tui ti halin a zun in mai lo chu in tur dang a nei chuang bawk si lo. Chutih lai chuan rukru pakhat lo kalin car kawngka hawn chu a rawn tum a, vanduai thlak takin midangte chu an rawn manin police te pawh chu an rawn thleng a, Khairo tan chuan a beidawn thlak tawh hle a ni. A bul vela mite chuan car chhunga Khairo thi lek leka a tang tih chu an hre der si lo. Zan a lo nih chuan a rilṭam lutuk chuan a thian neih chhun rannung chu ei mai a tum a, mahse ei mai chu thei bik lovin a dah leh ta zawk a. Chutih lai chuan car pawn lamah chuan mipa leh hmeichhia lo kalin an rawn inkher raw lai a, Khairo chuan lo en mai lo chu tih theih a nei der lo mai. A tuk zingah chuan Enric chuan rawn phone lehin dashboard hnuaia chocolate a dah chu ei turin a rawn ti a, Khairo chuan chocolate chu la chhuakin a ei nghal a, tlem chuan a harh phah ve deuh a ni. A phone battery chu nilawmah chuan a pho a, pawna mi chetla lai thlir mai lo chu tih theih a nei tlem hle a ni. Khairo chuan rei fe a beih hnuah car kawngka chu lian vak lo chuan a ti kaw thei hram a, a kuah lah chu a te bawk nen ring taka au tur pawhin chakna a nei tawh bawk si lo a ni. Enric chuan lo phone lehin Erina leh Leonel te chanchin a hriat thu a rawn hrilh a, Khairo chuan mak a ti kher mai, a chhan chu a nupui leh a fapa te an ni. Khairo chuan engtin nge i hriat theih tiin a lo zawt a, Enric chuan an ina a kal thu leh a chhungte a hmuh thu hrilhin, Dollar nuai khat lottery a a man anga a sawi sak thu leh a thil tih thin pawh a chhungte bulah chuan dawt anga a sawi sak thu hrilhin a chhungte chuan a pawisa pek hmang chuan in thar an luah tawh thu te chu a hrilh bawk a. Khairo hi rukru mai a nih bakah a hun kal tawhah tual te pawh lo that fo tawhin tun thlenga man a nih loh avangin zalen takin a la awm a lo ni. Enric-a'n a chhuah tir lohna chhan pawh hi a mi zawn ruk reng a lo nih vang a ni. Khairo chuan niluma a pho a phone battery chu a phone ah chuan vuahin a on thei ta hlauh mai. A nupui chu phone nghalin mahse a nupui chuan phone chu a la thei ta tlat lo mai. Voice message a dah hman chauh tih chuan a phone pawh chu a thi zui leh nghal a. Zanah chuan Khairo chu driver seat ah thu in start button chu a hmet zauh zauh a. Rei lo te hnuah car chu a nung ta hlauh mai. A gear chu reverse ah lo awm sa in hnung lamah chuan chak taka tlanpui nghalin Ban chu suin a che sual ta a, car hnung chhe lai atang chuan a chhuak thei ta hlauh mai. Pawna a chhuah chuan gas station bula cafe ah chuan a lut nghal a, tui leh ei tur chu laiin dawhkanah thuin a ei nghal a. Chutih lai chuan security guard chu lo kalin pawisa pek a ngaih tur thu a rawn hrilh a, Khairo thinrim chuan police chu a kap hlum ta hmiah mai. Khairo muhil lai chu lo harh thutin a mumang lek a lo ni. A beidawng tawh lutuk chuan inkahlum mai chu a tum a, mahse intihlum ngawt chu a thei bik bawk si lo. Beidawng tak chung chuan a tap a. Chutih lai chuan Enric chuan lo phone lehin a hmaah chuan a rawn inlan ta a. Khairo chuan chakna a neih tawh loh avangin Enric a hmu tawh chung pawh chuan a che chang thei tawh lo a ni. Enric chu car chhungah lo lutin Khairo pistol ken lai chu laksakin a hmaah chuan a dah a. Enric chuan an ni ang ruk ru tana a bik taka a car a siam tir thu te chu hrilhin an pahnih chuan cigarette te chu an zu a. Chutih lai chuan Enric chuan phone call dawngin phone a hman lai chuan Khairo chuan pistol chu chuh thutin Enric lamah chuan hmet puakin pawn lamah chuan a bawk chhuak nghal a. Thei leh thei lo chuan bawk vak lehin bang rinchhan chung chuan a kal leh a, tanpuitu tur ko tura au chhuak tur pawhin chakna a nei tawh loh avangin a pistol chu a hmet puak a. Midangte lo kal hma chuan Enric chuan rawn man lehin a sawi sa zui leh nghal a. Car lam pana a kalpui leh mek lai chuan Police patrol chuan a rawn hmu hman a. Police chuan thlah tura a tih pawh chuan Enric chuan thlah duh lovin an inkar pahnih buaina a nih thuin a lo chhang a. Chutih lai chuan Police te pawh chu rawn thlen belh lehin News reporter leh mipui te pawh chu an lo pungkhawm tam tawh hle a ni. Retired Police Officer Amedeo chu Enric nena inbiak remna sawipui turin a lo thleng a. Amedeo chuan Enric chu convince tumin Khairo chu chhuah turin a ti a. Enric chuan an pahnih inkar buaina a nih thu leh Police ten an hna an thawh that loh avanga rukru ten zalen taka tual an chai thu te chu hrilhin tuna ka thil tih pawh hi a dik chiah a ni a lo ti a. Mipui lo pungkhawm te rilru pawh a dang ta nawk mai. A thenin Doctor Enric chu tanin Khairo chu kap hlum mai turin an lo ti a, a thenin Khairo chu chhuah zalen turin an lo ti ve thung bawk a. Amedeo chuan lehkha thiam i nih angin dan pal zam tur i ni lo tiin Khairo chu chhuah mai turin a lo ti a. Enric pawh chuan Khairo chu that pawh ni se a chunga rorelna tur chu hrethiamin Khairo chu a chhuah ta a. Khairo pawh police te chuan lo man nghalin Enric chu a car chhungah lutin a inkalh hnan nghal a. A phone a timer set chu rawn dah chhuak lehin rei lo te hnuah car chu a puak nghal a. Enric chuan rukru te zirtirna pek hlek a tumna lamah a tum anga thil a kal tak loh avang leh mipui lam atang pawha support na a hmuh that tawk loh avangin amah zawk chu a intihlum ta a ni. Khairo chu police te chuan man mahse evidence an neih that tawk loh avangin chhuah tura tih a ni leh ta a ni.